hianin hetiang ang zawng hianin ruahmanna kan han siam dawn a ni. Tunge ka nih a, tunge i nih tih kha kan thupui tur a ni dawn a. Tihian PowerPoint in kan piang a, lo chhinchhiah duhte tan pawh lo chhinchhiah zel theih turin a tunlai phei chu camera in hmang tangkai a ziak ai mah in an lo be tlangpui thin a, a khan min tibuai chuang lo va nia lo inthlahrung lo ula chhinchhiah duh kan neih chuan Pathian thu kan chhiar nghal ang a, i kan vai kan chhiar ang a, Bible in a i keimahni chanchin min hrilh a hi. Pathian nena kan inkar chungchang hi han chhiar rual ila a tha awm e. Tihian kan chhiar rual theiin ka ring. Psalm number 134 tlang 14 atang hian i chhiar rual ang u le. I hnenah lawmthu ka hrilh ang che, hlauhawm tak leh mak taka siam ka ni si a, i thil tih te hi mak tak a ni a, Chu chu ka nunna hian a hrechiang hle a ni. A ruka siama ka awm a, lei hmun hnuai hnung bera mawi taka siama ka awm lai khan ka ruhrel chu i lakah thupin a awm lo. Ka rilruang la famkim lo chu i mitin a hmu a, I lehkhabuah chuan ka peng te zawng zawng hi ziak vek a ni a, a ni tela siamin a awm zel a, a pakhat mah la awm hmain, Aw Pathian, i ngaihtuahna te chu ka tan a va hlu em? A infinkhawm chu a va nasa em? Chhiar dawn ila a tam lam chu tiau mai vut aiin a tam zawk ang. Ka han men chuan i hnenah ka la awm cheu thin a ni. Helai hi kan rilruah lo awm sela ka duh hmasak chu tunge kan nih? Pathian thu kan ngaithla dawn a. Kan tum ber chu Pathian a nia tih ropui kan tum ber pawh Pathian a nia. Chuvang chuan Pathian leh keimahni chungchang Pathian thu a kan hawi dawnin keimahni hi tunge kan ni tih kha hriat hmasak a pawimawh em a ka hriat vang a nia. Nakinah Pu Zorema hian hla a nei a nia, kan chairman pawh kha min lo ngaihdam min lo hriatthiam kan beisei a, i sa dawn a nia tih ka lo nei a, kan sei tura kha A rawn sei anga, ka sei zui loh tur ka hlain a rawn sei dawn a. Kei chuan i khati lo lam khan ka rawn sei anga, a pawimawh zawk naktuk a kan um zui tura kha i advance in Zorem an hlain a rawn sa dawn a ni. Lalpa tunge maw ka nih a ni hriat ni, kei dal dai kil kar mai mai a awm hi. Chuvang chuanin a inhmuh chian avang khan ka zawng zawng hian kei chuan I ka fak dawn che a ni, a rawn ti dawn a ni. Chu chu chumi awm thei tur chuan keimahni lam kan inhriatchian hmasa phawt kha ngai dawn a. I tihian kan rilru a lo awm sela ka duh chu ngaihtuah teh, engati nge Kristian kan nih? Hei thalai deuh te kan awm a, engati nge tunah hian Bible te hi kan chhiar? Engvangin nge kan tawngtai? I sinah te khan kan tawngtai rual a, engchin nge Pathian engchen nge kan dawt ka hre chiah lo hlawm a. Tin, engvangin nge camping ah te hian kan lo kal? Ngaihtuah na kan hman a ngai khawp mai a ni. Chu chu kan ti tak tak loh chuan kan tham ro dawn khawvel ah hian tih hi hriat tur a ni. Chuvang chuan heng ngaihtuah chung hian Tunah hian kan sawi duh chu in tur tehlul nen na tinge tunah hian vocation te in lak a uiawm tehlul nen. Tunah hian vawiin leh naktuk tuk leh nen in hnathawh loh avanga in chan te kha ngaihtuah ula a uiawm in ti em? Chungte chu ngaihtuah chungin vawiinah hianin Pathian thu kan zir dawn a ni. A pawimawh ka ti khawp mai a. Engvangin nge kan lo awm ve ngawt? Tunge kan nih tih kha kan kan zir tur kha a nia. Nu leh pa, pi leh pu te thlah kan nih tih kha kan hria a. A nih leh a hmasa ber chu tunge? Khawi atangin nge? I pi, i pu, i pa i ngaihtuah a, i thlahtu kal zela kha han ngaihtuah la. Khawi atang khan nge kha kha lo awm ang a? A nih leh a hmasa ber chu tunge nia? Bible ah chuan mihring hmasa chanchin te kan hmu a, khang hian kan pawm em? Vawiin chu a bul ret atangin camping a ni bawk a, ka rilru ah chu chu kan ngaihtuah zuina a awm sela ka duh a. Tichuan chutiang ang chu ngaihtuah chungin Pathianin min siam nge Pathian kan siam? Ka hrilh nia. Hemi hi kan sawi lawk ang, a then chuan in lo hria in ka ring a, Oprah Winfrey kan hria anga African American eh tuna eh reality show reality show host thin lar deuh Oprah kan hria vek in ka hria. Hero kan hria a, kha khan ka hre sual em aw 2008 bawr velah khanin mak deuh maiin a rawn che a, chu chu Mi an thle dual mai ni, amah erawh chu tunah chuan a ni tawh lo a. Mak lutuk mihring hi chutah a thu rawn sawi chu maw i hemi hi a rawn let ling a ni. Pathian Pathian hian min siam nge Pathian kan siam a lo buai ve nasa khawp a, a lar bawk sia khawvelah A thusawi khan mi hneh nasa bawk sia kei te chuan ka ngei hman a ni. Chu chu helai hi Mizo thei te ber rekna avangin hruaibo te thlarau rambuai te thlarau zirtir nge second rinna lamah san an tih te hi a lo awm bawk nen he nu hi ka ngei hman a kan inhmu kha tho a pawi chuang lo a i a hre chuang lo ang a. Chuan engati nge ka tih chuan i hemi letling chiah hian he pa He pa lehkhabu hian a lo hneh kha a lo nia, chu lehkhabu chu New Earth tih hi a ni a. Hetah hian God created man in his own image tih khi he lehkhabu a he pa hianin ni lo. Pathian hi min siamtu ni lo a, mihring hian Pathian min siam a ni. Man created God, man made God in his own image tih kha chu chu lar ta em em mai a, tuna hemi atheism philosophy rawn larna atan pawh khan chu chuanin kawngro a su ta a ni. Chu chu kan kan englo duh chu. Pathianin ama anpuiin mihring a siam a tih kha a rawn letling ta khawp a. Hnehna thil ama ruati te pawh kan la sak tir a na. Kan thinlungah hian a nun si loh chuan maw Kristianna hi ho lutuk. Date mai mak in ti em? Nung a awm si loh chuan Khati khan an thle an thle mai ni. Awiawm deuhin an rawn sawi a, awiawm zia chu he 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 thil hlauhawm em em kha chu. Pathianin mihring a siam tih a Bible in a a siam kha an han sawi awiawm zia chu ni lo. Pathianin ama own image in Pathian hi a create chawp a ni. Chumi a sawi dan chu hetiang hi a ni. Entir nan hei hi tlangval bright tak a nih chuan a Pathian create kha a lian mai ang. Chuan naupang tein Pathian a ngaihtuah dan kha chu a te mai ang. Scientist ropui tak in Pathian a ngaihtuah dan chu a lian mai ang. Chu chu lawm sakhua kan tih religion chu tiin he lehkhabu ah hianin Eckhart Tolle hian a rawn ziak a, chu chu a awm tak e, chu chu mi tam takin an pawm ta a ni, kei hi ni dawn tak e. Puitling pawh kan lo pam lai chuan vanram te kan mitthla, Pathian kan mitthla a, kan lo thang lian zel a tikhanin kan Pathian hriat dan kha thuak a lo a lo a lo chak chhoh khan Pathian kha kan siam lian tulh tulh a, Chu tunah pawh kan mittui te a tla te pawh khan mi hre zel tho a ni. Ka hrethiam em? Ka thil sawi hi i Liansap ram ram ropui awmin ni avangin ka thei tawkin ka rawn inbuatsaih ve nia. Khami khami buaipui kha hei bikin saw thalai tleirawl ho zingah khan in awm mai thei a ni. Chuvang chuan bul deuh ret rawtah Eden huan a tan lovin a aia bul ti mai ang. Ah khan vawiinah hianin thil sawi ka duh a. Chuan ka sawi ka sawi thiam dawn lo va, ka hriat ang pawh ka sawi vek hman dawn lo va, amaherawh chu kan ngaihtuah vang vang turin he thil hi in lo ngaihtuah dawn a nia. Mihringin ama anpuiin Pathian a siam chawp a, chu chu sakhua hi a ni. Christianity chuan Isua an tia maw? Islam ho chuanin Mohammed-a an tia. Buddhist hovin Gautama Buddha an tia tikhan Jain hovin Mahavira an tia. Khan anmahni suangtuah ang khan alawm Pathian hi an create. Chuvang chuan sakhaw mi nih lutuk hi a tulna awm lo an ti ta a. Thil ang deuh mai kha a ni ta a ni. Chuan a nih chuan a nih leh Pathian chu khawiah nge a awm ang a, tunge kan nih tih tak tih tak mai kha vawiinah hian kan sawi duh chu a ni. Hei hepa hi Charles Darwin a nia, a thlalak hian a rawn ti ve hrim hrim a. Hei evolution theory te kha a lo awm ta a ni. Chuan chu i evolution theory ah chuan i pian chhawnna a nia, helai hian thil mi zathlak deuh hlek picture ka rawn lan tir dawn a. Zawngte atangin tikhan mihring kha a rawn piang rawn a rawn piang rawn a, tikhanin mihringah a rawn kal ta a, hei Homo erectus an tih te pawh kha kan high school ah kal lai kan zir ve a, ke pali a kal loh khan tikhan a rawn kal ta a a ti ta a, ka tir te kha khawvel khan a awi hman ti ti a ni, amaherawhchu picture ka duh deuh mai helai pakhat a awm a, hei ti hian a kal a kal a tawp ang chuan bawk a hmuh te a duh a tiang tawh tur a ka duh tawp a saw saw ang deuh kan awm pawn tumah lo hi zawng ve i khatiang khan a nih leh thil kha kan ngaihtuah tak tak khanin a thleng dik dawn em tih kha ngaihtuah ngai ta a ni. Chuvang chuan i vawiinah hian tunge i nih tih kha Tikhan ka zuan zuan lo tumna kan ka nei ta a ni. Pathian siam kan ni tih kha kan pawm em? Engtin nge min siam? A ni leh min siam dan ti hlawhtling tur chuan engtin nge kan awm ang a tih kha naktukah kan zir chhunzawm dawn a ni. Chu chu vawiinah hian thil pawimawh deuh chu Pathian siam kan ni tih hi kan pawm em? Tih te kha ka rawn sawi duh ni. A chhan chu tuman Ka pawm lo ka ti miah lo ang, tawngka chuan amaherawh chu camping ah kan lut dawn a, i ngaihtuahna zawng zawng kha tunah khianin khanin i free will i nei a, maw zalenna i nei a, kha kha zanin chu lo ngaihtuah ang che, ngaihtuah vang vang ang che. Ngatinge i nun kha a bawlhhlawh tlat? I chang ve tho sia, Kohhran a inhmang ve tho sia, engatinge nangmah leh nangmah ang pawha Kristian Thlarau Thianghlim khan a hruai theih tlat loh che? Sak deuh a awm a, helai hian bul tan a ngaiin ka ring. Chumi nih loh chuan maw, mi tihdan copy khilai Mizoram tawngkam takin tu an hnah khar chhawn commission chhawn emaw mai mai nih chuan a kal tui tak tak theih lo. Chuvang chuan vawiinah hian hei hi a pawimawh ka ti em em, kan pawm em? Chuvang chuan kan chhiar rual kher dawn a ni. Vawiinah hian Pathianin min siam tih hi kan pawm em? Rinna kan sawi dawn a, kan kan thupui ber tur pawh Bible-ah hian a sawi tam ber chu rinna a ni an ti a, a dawttu chu second coming a ni an ti a. Chu rinna chu helai hi kan hmu a ni. Hebrai buk 11 chang thumah khian ringtute kan ni bawk a inchhiar rual teh ang. Rinna in a ni, Khawvel te hi Pathian thua siam a ni tih kan hriat ni. Chutichuan thil hmuh theih te hi thil lang thei tea siam a ni lo. Khi te khi kan ngaihtuah nia, amah kan ti emaw thu a thu te khi ka sawi zui vak lo vang a. Khawvel siam dan hrim hrim te hi rinna in a ni. I Pathian thua khawvel te hi siam a ni tih kan hriat ni tih rinna ah hian kan awm em tih te pawh ka ngaihtuah ngai ta a ni. A chiang tilo. Chuan a nih chuan tin Lalpa Pathianin lei vaivutin mihring a siam a, a ti a. Chuan tunge ka nih, tunge i nih tih kha kan lut chho zel dawn a ni. Hei hi Bible chuan min hrilh dan a ni ta a ni. Vaivut atanga siam kha kan ni ta a ni. Chuan chu chu tunge i nih, Bible in a min hrilh kha kan pawm em? Bible chuan hetiang a ti ta a ni. Hei hi ka duh lutuk a, vawiin chu ka rilru khawih lutuk a. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u, min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta ka ni. Hallelujah. Maw hei hi thinlung deuhin kan sawi thei em aw? A nung tlat vawiin chu ka ka nunah vawiin chu he he Bible hi ho rilru deuhin inchhiar chhiat ang u hian vawiinah hian ka sawi duh chu ni e kan i Kristian ni reng chi chung si khan tikhan Dal deuh hian a awm reng thei ni. Hei hi kan awi tak tak em? Kan awi tak tak em? Chu chu Psalm lambar zana chang thum hi ho u, thinlung deuhin inchhiar lawk teh ang. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. Ama ta tih tel lo chin ah te tal te hian maw min siamtu chu amah chu a ni a tih hi kan awi em? Kan pawm em? A nih leh Siamtu kan nei nih chuan min siamtu ropui zia chu kan ngaihtuah ngai em? A thuneihna hnuaia awm te hi sak kan ti tlat te hian min siamtu a ni tih hi kan awi tak tak lo tihna em ni ang? Entir nan, heng hi siamtu nei vek an ni a, thil siam leh siamtu inthlauh zia te hi kan ngaihtuah ngai em? Ngatinge kan hel tlat thin? Ngatinge min hrilh anga kan tih loh tlat thin? Hre reng chunga engatinge kan pal mawlh mawlh zel? Chung zawng zawng chu vawiinah hian nia hei hi ka vawi khat sawi na a ni. Ka rilru ka rilru a khawi lutuk. Zani ka mutpui dawn kei pawhin Lal Lalpa chu Pathian a ni tih hre ro a tih hi he Psalm ziaktu hian maw i pui a ti lutuk a Pathian leh amah kha inkar kha. Mi siamtu chu amah chu a ni a, ama ta ta kan ti lovin kan sawi lawk. Min siamtu chu amah chu a ni, ama ta ka ni. Hallelujah. A ropui si. Ho in ti teh ang u. I mei mi chhingin i kan vai hlan thei ka ring. Lalpa chu Pathian a ni tih hre ro ka rawn ti ang a. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan aiah khan kar ti ila, Pathianin min hrethiam tho ang, Bible kha kan ti dal tur a ngai lo ila. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta ka ni. Naktukah hian eng emaw thih thut that palh te pawh awm thei nia aw, dan hi pian tam nghal deuh rawk rawk chi tawng chu sa lo a. Insawi theihna ni lo khan nizan news an kan nau te pawn an hre ka ring. Mizoramah cricket an khel a, helaiah i a luk lo zingah lo thu a, thi ringawt. Infiam mite chu an an fit a nia aw, an lakah chuan i fit kan fit lo nasa a nia. Kan nun te kan tan ni na. Chuvang chuan i intitiang Lalpa chu Pathian a ni tih hre ro u ka ti anga kei pawn ka rawn sawi nawn ve thawk ang. Thinlung leh tih tak tak zetin min siamtu chu amah chu a nia, ama ta ka ni kan lo ti dawn nia. Mai ni chhing ang. Lalpa chu Pathian a ni tih hre ro u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta ka ni. A va ropui em. Ka pa ta ka ni lo. Ama ta ka ni, Lalpa ta ka ni. Maw? US sawrkhar ta ka ni lo han ti khan kan va dah eng emaw ni lovin Ama ta, Lalpa ta ka ni. Maw? A, a va hlu e aw. Hei, heng hei ka rawn la vel a, a in, a in, a in mil lutuk lo in hre mai thei a maw rawh chu. Siamtu tih hian ka rilru khawih tlat mai maw in chu. I vangah hian i siamtu hre reng rawh han tih te, Pathian in inchungah ro a la rel dawn tih hre reng ang cheu han tih te hi Pathian hian min ta hliah hliah mai a ni. Chu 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 hre thar ila vawiinah hian tam tak chuan kan sawtpui nghal thei ka ring. Vawiin chu hian ka ka nun a khawih riau a, min siamtu chu amah chu a ni a maw? Upa Ngura hi tu siam len mah a ni lo. Tunah min hruai thlengtu hi Lalpa a ni. A hmanrua chu tam tak in awm ang. Amaherawhchu chu Lalpa vek e ka e ka kawr hak te thlengtu bawitu min pek pawh chu lo ni rawh se. A bul chu Lalpa vek a ni. Chu chuan kan nun hi a khal a ngai maw? Ka nupui, ka pasal, ka fate ka tih i nih kha, ka tih i nih kha te kan tih te hi a zahthlak fo asin. Lalpa vek a ni. Chung zawng zawng te chu ka rilruah a awm tel a ni. Chuan engtin nge min siam tih te hi tawi te han chhui lawk ka duh a, hei a bikin Derawn lam thalai lam te khanin in tuipui ka ring a. Tin, Lalpa Pathianin lei vaibutin mihring a siam a, a ti a. Chuan a hnarah nunna thaw a thaw lut a, tichuan minung a lo ni ta a tih tak te khi nakinah naktuah ka sawi chhun zawk ang. A chhan chu kan kan hriat a ngai tlat. Vawi hnih mihring a siam a, bung khata Genesis ah a siam a, bung hnih a siam leh a tih te kha in lo kan lo buai mai thei a, a ka sawi fiah deuh hlek ka tum dawn a ni. Chuan engtin nge min siam kan tih chuan Davida chuan heti hian a ti, Ani chu Pathian ai hnuai deuh chauh in i siam a han tih te hi, hei hi sap tawng chuan next to God tih a ni awm e. Pathian dawttu a nimin khan nimin nimin a ni em? Aw nimin piah MSA Indiana branch khanin a rawngbawltute India media cell hian kawm chu kan duh a an tia khutah Indiana police lamah kan zuk ti leh vang vang a chuan ka rin loh deuh mai min zawttu khan Pathian thil siamah hi Pathian thil siam enge tha i tih ber a ti thut mai a. A pawi chu kan sawi nasa ber na mihring hi a ropui ber. A chhan chu Pathian dawttu siam kan nia tih ka chhang a. Thil ropui tak tak kha a awm a, amaw chu ka inthuthlum deuh chu a zawhna tak kha ropui ber a ti lo va. Thil siamah hian enge Pathian thil siam hian tha i tih ber tih a nia. A pawi chu kan sawi nasa ber na amaw chu Thil zawng zawng aiin a anpui a siam mihring hi kan tha ber, kan ropui ber tih ka chhang a ni. Chu chu i en te pawhin lo en ve mial mai thei a, an rawn dek lo tlat in ka ring a. Chuan ka sawi duh chu mak tak leh hlauhawm taka siam ka ni a tih te kha vawiinah hian kan Kristian nun nena rawn sawi pawh deuh nawk nawk kan tum dawn a ni. Mak tak tih kha umm. The Living Bible ah chuanin wonderfully complex tih a ni, mak tih kha maw he sawpa saw a va mak reng run ve tih lam a ni lo va, hei mak tak leh hlauhawm tak tih khi ropui tak a siam ka ni a, nichinah khan kan chhiar a, Psalm ziah kha ropui em em a ni. Chu chu mak tak leh hlauhawm tak a siam ka ni a, mihring ropui zia tu ngei i ni tih kha aw chu chu Nia, a lakluah hian Zorema nakinah i lo inring tan se la i ka sawi dawn a ni. Pathian min siam ropui zia hi hmanah mi pakhatin lehkha then hi min pe a, a bu hming pawh ka hre chuang lo a, Pu Ngur, i i tangkaipui takin a tia he thil hi min rawn pe a, Mak ka ti ropui ka tia, i mihring hlutna hi hemi kan taksa rim rim Pathian ina min siam ropui zia hi e Horon J. Morowicz an tia amah hi hei 27 a piang daih tawh kha a nia, thawk a thlalak te hei hi a nia, University a thawk a nia, a thlang kha chu ka sawi duah lo vang a, Vai physicist a nia, mithiam tak a ni hianin Mihring i mihring a rawn mihring pa taksa hrim hrim hi nunna tel lo hian a zir ta a, mihring Pathianin a min siam ropui zia a chawk chhuak a ngaihtuah vak vak a chuta a hmuh chhuah chu heti hian a ti, Mihring taksa bung hrang hrang siam nan hian dollar lai zat tur a chhut chhuak a, Chu chu six quadrillion a ngai ang a ti a. Quadrillion chu umm a turu lutuk a, a tam lutuk a. Hei i Mizo chuanin pa sawmza sang sing nuai mawta tawi vai vai se tak tum leh ding awm leh bawr ang. Kan naupang lai a inhliam nasa thin ni aw. Kei awm leh bur a la tlang thin ka nia, ka thiante nen hian a tam zawk kha kan buai a ni. A han sawi a tluk leh ding awn tam ti ho khan tluk leh ding awn tam zia chu maw tlu zawng zawng an tia, awn zawng zawng, ding zawng zawng an tia, a dang kha lo awm miah lo a. Keini khan tia awm zawng zawng, boral zawng zawng kha Tam zawk lo ni kan tia khat khat a tawp a tawp ta nia sap ho chuanin lian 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 hi lo ngai em mai a lo nia chu lo pentilian ten te quadrillion ten te maw hei billion chungah hian thil hi an lo ngai em em mai a lo nia ka lo hre lo a a ni chuan heti hian a tia India pawisa a an chhut na chuan ti hian a tia ni six quadrillion a ngai an tia quadrillion chu Nitin cheng million 42 hi hmang ral ziah ta ila, kum 42 a ral hnuah quadrillion khat kan hmang ral chauh ang. Quadrillion ruk hmang ral tur chuan nitin Million 42 hmang ila kum 24 dam a ngai. Duhsakin phei chuan nitin million 42 hmang tur hian a fit lo hrim hrim. A chhan chu a thil duh zawng cherry va lei chu tam lutuk a million 42 khan maw entir nan tin motor te va lei la dahna awm leh bawk si lo a mangan thlak asin a tam dan chu kha kha a ni ta a ni. Chu chu mihring mihring hlut zawng hi a ni an tia. Chuan a tawpah a khaikhawmna chu i Morowich kha a ni. Chu chu lo siam thei teh reng pawh ni la, a remkhawm nan khan chu a pa hrang hrang mihring pa hrang hrang to zia tur an sawi khan a assemble atan khanin A remkhawmna atan khan sum khan a daih zo lo vang a, lo daih teh reng pawh ni se a hlawhtling kher ang tih a sawi lawk thei lo a ti a. Pathianin a mi pakhat siam nana mihring a dah ropui zia leh then inawhlum kan han tum te pawi zia kan hriat loh dan te, Tin, inhauh mai mai chi pawh hi lo ni lo te ka tia, Israel te intih mai mai tur a ni lo reng reng, Korean ruk man kan nia te ka tia, Fiamtuin Thlarau zingah chuan Israel an tih hunah no I'm si Korean tih tur ka tia, khatiang khatiang kha mihring hi kan nia, a chhan chu ICU ah khan an awm a, mar chuan tawp dawn daih hian khawvel hian maw i a extend thei lo reng reng ti mai ang nun hi. Chumi a nih avang chuan vawiinah hian thil ropui tihna atana Pathianin a kan nun min buatsaih a duh dan hi helai hi kan tar lang leh rawk ang a, hei hi mihring thluak a nia, naupa in awm em aw? Hei hi thla thla kar thum, kar li, kar nga, kar ruk, kar 11, thla li a mihring thluak rawn in chhan chhoh dan a ni a. Mihring ropui zel sawi dan chu chuan chu mihring thluakah khianin hundred hundred billion neuron cell a awm a ni an ti a ni, khimi khimi cell khi. Chu chu maw deuhin ka zawk ka zawk thin a mithiam te hi ka hriat thiam thiam dan chuanin kan memory hi maw kan kan thil chhinchhiah theihna hi i billion kha khat ru nia aw i Uan kan ziak a bial sawm ral phei a ngai. Chu chu billion khat a nia. Billion za aia tam neuron cell kha a awm a. Chu chu hetia entir nan thil dum kha hetiang ang rawng hi ka nu leh pa ten a dum tih kha tirah min hrilh a, kha kha tikhan i neuron cell pakhatah te khanin a zut in memory ah khan a zut in save ta a tikhan a dum kha a ni ta reng mai a. Chuan hei i Maruati hming kha ka hre ta a, ka hmuh thin avang khan Maruati a nia. Mahse khami ka chhinchhiahna pakhat a khat in a zuk thai bo theih ni ta se a tum hian awmzia nei lo reng reng an ti a ni. Hei hi eng nge a tih khan a a ni leh em em a, awm awm awmzia nei lo a. Chuan ka lo hre har lutuk ka tia, kan lehkha zirlai te khan min lo hrilh se aw ka tia, ka thua ka thua khi ka thil lo kan tih te hi tih tur lo ni lo an ti a ni. A chhan chu i billion khat hmang tur khan maw thil hriat hnem hi a ngai lutuk a. Chuvang chuan Pathian hian min lo siam ropui em em a Davidan ani chu Pathian ai hnuai deuh chungin i siam a ropuina leh chawimawina i khum tir a, a ke phah hnuai engkim i dah a, a tih zawng zawng te kha maw a tur lutuk a. Chu chu An sawi leh dan phei chuan khawvela thluak hmang nasa ber a an sawi chu Albert Einstein a khan e scientist ropui kha. Ani khan 25% vel a hmang a, a dang zo 75 vel kha i a thihpui a nih te a ni chu. Keini ve engzat vel nge niang, eng percent nge niang tiru chawi te lu lian em em ringawt mai ni tiru chu chu kan sawi ve. Pathian min siam ro chuan chuanin Khatiang kha min an lo hriat chuan thluak chu ren tur a lo ni reng reng lo a ni tih a ni hi. Tawng thiam hnem te hi a pakhatin a thiam hnem theih zia hi maw? Khatiang khan keini chu kan lo practice lo kha lo nia. Chuvang chuan a bik takin naupang ho khanin hei hi hria ula, Pathianin a min siam ropui zia te hi hria ila chuan chutiang ang a Pathianin a min siam hlut zia leh ropui zia kha kha ngaihtuah ila. Chuan mihring thluak hi i tawite kan tarlan leh dawk tu chu tunge kan ni tih kha titian Pathian thu a sawi duh lawk ka tum ta a ni. Chuan a blank in kha neuron cell kha engmah i enge ni install loh khan tunlai computer tawngkam in cell phone tawngkam in maw download loh khanin i. Tikhanin a ruak khan a blank khanin kha memory a kha a rawn kan han pianpui ta a ni. Chuan five senses an tia i sense panga kan nei tih kha maw hei i leia kan taste eh englo na te kan mitin a hmuh te tikhan information a kan han collect ta char char mai a. Chu chu hetia miin message min rawn thawn a kan kan phone a rawn awm char char a kan duh kan lo delete loh chuan a rawn awm ta char char ang khan phone call emaw nge ni i min rawn contact kan contact number neih loh te pawhin a rawn tih sung sung a khati khanin kan hawi na lam apiang khan nitin khan kan zir chho ta a ni. Chu chu ka sawi duh chu mihring min design tu chu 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 a ni ta a ni. Camping pawimawhna te Chu chu helai hianin hetiang an sawi chuanin 100 billion euro cell fill up tur khanin information kawngka panga hmang hianin kan han seng lut ta char char mai ni. Chuan nia i hei he kohhranah hian Pathian zarah a football tawngkam takin hat trick ka rawn siam a, ka vawi thum rawn kalna ania. I a bak hi ka kal tawh lo maithei a. Ka hma lam kan hre lo a, ka sawi duh chu pian thar, pian thar a duh tawk mai lovin tluk theih tluk loh theih tih zawng zawng te pawh ka sawi tel vekin kan kem chhuah hunah pawh kan hriat reng atana ka duh chu tikhan hetiang hian thil kha awm ta a ni. Kan mit hmuh tuna visual pawimawhna chu 75% hi information a kan kan thluak a lut hi mit a kan hmu a nia. Chuan kan hriat hi chu maw i 13% chauh a nia, 12% hi kan lei leh kan rim hriatna leh hemi kan thil khawih maw? Tunah pawh hianin eng emaw te inkhawih khanin Clore em em sir rawh an tia pang ang han dah vei chu i hre thei lutuk maw? Ti mai ang te khan a ni dawn ta a ni. Khang kha a awm ta. Chu chu hemi hetah hian pawimawh ta em em chu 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 khawvel hian a hre chat mai a ni maw? Mark Zuckerberg Mark te maw hei tunlai khawvel hian visual kha a ngai pawimawh ta tikhan ram a la ta char char mai a ni. Chu chuvang chu nia hei a theih chin chinah chuan hetiang anga sermon han pek te pawh kha tangkaina chu. Tichuan thil sawi lawk duh ka nei khi khi nakinah Kristian nun atan pawh kan camp chhung a rei lo a kan sawi duh chu. Tisa thil tih te chu a rawn tih chi hrang hrang kha hetah hian inngaihna te, bumna te, rukrukna, hurna, tualthah, itsik, uire, chapo, awh, sawichhiatna, khang zawng zawng thinlung ti thim a kan awm thin na chhan hi Thlarau Thianghlim chu ni meuh mai a pawimawh ber. Amaherawhchu, ringtu ni si a hriat loh tur kan hre hnem lutuk te. Hmuh loh tur kan thluak a kan store maw kan collect nasa lutuk te maw chung zawng zawng chu helai hian satanic music a ngaihthlak a a nge ni sex chungchang te cartoon te a chi hrang hrang tiang khanin hetah zu khatiang ang zawng zawng a hnim then right hnim leh khatiang zawng zawng a tih chuan a brain ah a memory ah tikhan a rawn lut ta tuk tuk a tichuanin A nun kha ti hian a awm ta le, thim ta a ni. Chu chu tunge i nih, tunge i nih tih kha vawiinah Kristian nute pawh ka sawi tel vek a bul tanna hian umm pawimawh lutuk a, chuan a a lehlam chiah kan sawi leh ang a, hetah hi chuan gospel music a ngaithla a tiro, a thil sual tih berah dawn fawh te khawih vel a, a eng nge ni i tikhan i healthy food a ei a, Tikhan mobile te pawh communicate nan bak eng a ti vak lo va, internet te pawh education atan khan a ti a, gospel film a en a maw? Khatiang a nih kha chuan nunna, hmangaihna, rinawmna, hlimna, dawhtheihna, remna, thlarau rah leh tisa rah a sei zawng zawng a kha. Pathian hian maw thlarau thianghlim hian min force ngai lo va, kan in open dan maw, kan in hawn dan a zir zel hian Hei i rilru chhia kan tih te pawh hi dik a siam theih vek, a siam theih vek. Pathian hianin min luah a duh a, thlarau te hian min luah a duh a. Chumi atan chuanin ngatinge Evi leh Adama te kha huan lai takah khanin thei a dah kher kan tih te pawh kha hei vek hi a nia. Pawi deuh chu Evi khan a va en chiah khan mit la tak a ni tih leh ei mi a ni tih a hriat chuan a tih kha hei chiah hi a nia maw? A a a sense maw kha a ka rin danin Evi khanin Ni khat ah chauh a en lo ang, a kal a piang hian a en leh thin ka ring. A ti thin in ka ring, Bible khan a ziak hman lo mai mai ni ka ring a. A en tam lutuk a, maw hei tunah hianin kan WhatsApp te Facebook ah te nupui pasal pawmlai nei reng ah te tin a thil chi hrang hrang ka tih engah te khan lo in close mai tur te hi kan zuah rei ta a, tum loh na ramah te min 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 thlen thin a. Khang thil chi hrang hrang kha maw a sawi hi tam lutuk a, vawiinah hianin zaninah hianin khatiang anga kha i Pathianin a min siam dan hi a nei a, thlarau mi nih kan duh chuan kan camp ah pawh hian thu ngaihthlak that tur a nia, Bible ngaihthlak chhiar tam tur a nia, i maw i enge ni a report a awm lo. Tiro gospel music te kha maw hui hui tih mai mai zan a ka nia hui hui tih mai mai zan tin a nih chuan i nun kha a hui hui ringawt dawn ni i chuan chuanin hei chu gospel singer te chu i sermon te kan fa te leh kan nun hian engkawng hi nge zawh ila kan duh kan tihna lamah khan information kan collect tur a ni ang che. Chu chuan nun kha ti khanin a rawn kap eng thin a. Dik tak chuan maw ka tia hei ka sap ram kal ve chu ti kha ti thin a ti ta pawh. Ka sap ram kal ve chu ka kalna hi dik a niang. Pa sap ramah chuan pastor ten zu an in tih te hi hmuh chu sawi lo. Ka zawt thin a ka hre ngai lo reng reng ka han ti chal chal thin a mah pawh. Maw i hmuh a dik chuan a ka thlai tina lam ni lovin a inzar a. Tunah te hianin i nge ni casino ah te kal dawn a ka thiam chuang tlat lo a min hruai loh chuan i chu kalna hmun a dik a awm i chu South ram kal America ram kal rau rau kha report kan pet hi ang lo ania aw a chhan chu kei chu kan hmuh hi dik tlat a maw kan rawn hmuh hmasa ber ah te khan pi Vani tui tak rawng min lo bawl sak a thil sual kha awm lo reng a aw i thlen in ah te khanin a hnuah pu Nghaka te lah kan va ti khawm leh a. Tikhan maw tui deuh kan va ei leh a, zu a tel bawk si lo a. Tikhan helai camping ah kan lo kal leh a, kan in haw lo theuh bawk sia. Tiro, tikhan gospel music vek kha kan lo ngaithla leh a. Chuvang chuanin kan chhungte tan khan han han kal buai haw na viau na tur hi a awm lo hrim hrim. Maw i a ni ang hei Maruati te Duhsakna te pawh nula nula an la nia maw han ler kawh viau nasa tur kha a awm lo, an boruak a dik tlat maw. An hmuh ber pawh ka speaker te an nia maw, gospel singer Pu Zorema te an nia. Chuvang chuan i maw helai a sual hmel deuh ber a an hmuh pawh hian bula thu kha Pastor eng ah la nia. Aw han sual vak mai na kha chu ka sawi duh chu awmna dik te kha pawimawh ni. Tunge kan ni hi kan inhriat a ngai. A pawi chuang lo kan ti a thil chi hrang hrang kan inti buai vel maw mahni inchhandam chawp kan tum a tikhan kan sawi pial zel a. Chung chuanin i kan pian thar dan a dik lo pawh a ni lo. I tunge kan nih hi kan hre chiang lo a, i kan kan buai thin a ni. Chuvang chuan i engtin nge nun kha ni zel dawn tih kha i ka tuah ka tawp nan kan hmang mai ange. I naktukah kan tui lutuk dawn e, i la sawi ve tawh a. I chuanin Zorema hian i hlain a rawn eng rawng a, ka rawn ding nawn tawh lo mai in ka duain ka ti rei ta mah mah a. I ama phuah i a hla hei a inhre chiang a ni. I Pathian leh amah a inthauh zia te Maw, a Pathian hlut zia te kha a hmu a, Lalpa tu nge maw ka nia mi hriat tih kha i chungah chuanin ani chuanin a inhriat chian avang khan thil dangah ni lovin a nun kha Pathianah khan invest a duh a, ka zawng zawng hian maw ka zawng zawngin Lalpa ka fak ang che a rawn ti ta a, kha kha i Pathian ropuina nasa sela chumi hma chuan.